hạ chôn na đắng om lo về mang ngày tuổi xuân nè na lâu chua thâu la đinh tự chế i hliam adome i thar vậy thì hiện nun na Hlawh pathian không ai nào vangin tu ma kanom lo hi aro puya lalpa chu fakinom ro se ka ngai tu na chuan mizo te nun zia pathianin ka mi hring puite mangai na le du sakna neya ka luan chuan thin ka lo chol san to thin ka he Covid19 bang hian chung lam thil ti the na hian mak tak mai na thok ni hian ka ria a he hero pui ka ti em a ka soi lo thei lo ani thei to kan chuanga lalpan min hum thei min hum mek min hum zelang ti ka be sei tlat zalina po hian hi kan thlir tur ni kan chakna tak tak chu chung lama lalpa hian omani amar chu lalpa hian pathian hian thei top chua thoka be tu te mal som na apithin ti ro chu kan thria tangai lo nei mi lova han pen chuak te in pek na hi pathian hian angai khaliam lo amuliam mai lo khang zong te le khang ba ka in petam taksum le pai le trong trai na kan se na zong le tha le zung ai to na seng tu te zong hi chung lam lalpa hian asia chuwang chon malsom tla ka ni atini ka ringa Mizorama tukin jing thlenga report kan tora thi nun na chan pakhat ma kan hanom lo tele India ram state a sample test na lama ati thaber inni te min han tia kan in du tok lo hle lain chuti mek lai chuan ramhlim ber happiest street ta min han puang ve ringot te hi chana om tur ani chuwang chuan thei top kan chuang thei top kan chua chuan a chang tu hian chana dikin min chang ti hi ibe se yangu ti in kan in som du ani